April ni 13 2026 a ni a, vawiin hian Lawngtlai khawpuiin a bawlhhlawh an paihna hmun te M_J_A Lawngtlai District te hianin L_A_D_C a Sanitation Department te nen kan en dawn a, hei kan President Pu Elvis Lalthangzuala leh kan Vice President Pu H Lalrinmawia te nen M_J_A lam hi kan thawk chhuak a, Council L_A_D_C Sanitation and Waste Management lampang hi an officer Pu C Lawmsangzuala hoin an kal bawk a, Lawngtlai khawpui hian engtin nge bawlhhlawh kan paih thin kan khawdai vel te eh engtiangin nge kan enkawl a fel fai em tih te kan en dawn a theih chen chen chumi bakah chuan bawlhhlawh paihna hmun tur bika an ruahman leh an paihna thin dumping ground te kan thlir bawk dawn a eng angin nge Lawngtlai khawpui hi kan kan dinhmun tih te pawh bawlhhlawh paih chungchangah te a chiang thei turah kan ngai a hei kan kal mek a tunah hian Chanmari ah kan awm a 71 R_C_C lamah kan phei anga tichuan a theih chen chen siaha lam kawng te pawh kan va kal anga chumi bakah chuan. Lawngtlai bypass road multi modal kawng kan tih heng lampang te pawh hi hrut kan tum a tawngtai na tlang lamah khianin hun tawp siam kan beisei a engpawh ni se min thlir tu ten bawlhhlawh chungchanga lawngtlai kan dinhmun chu eng emaw chen chu tun tumah hianin kan rawn ti lang thei turah kan ngai a. ah a theih chen chen min lo thlir sak a kan video te kan thusawi te pawh min lo chik sak turin kan han beisei chauh a hei a hnungah hianin M_J_A president Pu Elvis Lalthangzuala a thu a marawh chu video ah chuanin hma lam hi kan ti lang hrih mai ang a bawlhhlawh chungchangah. a hmun kan la thleng chiah lo nangin eng eng emaw comment a neih duh ka ring a kan sawm teh ang. Aw Lawngtlai khawpui hi faina leh thianghlimna kawngah hmasawn kan ngai em em mai a hei Mizoram in kum tin mai cleanliness competition a buatsaih thin a hetah hian vawikhat lai kha. dinhmun tha tak mai kan han luah a amaherawh chuan hnu lamah te leh hma lam te kan han thlir chuanin a mawng phah lam zel hi kan nih tawh avangin tan kan lak thar hi a ngai em em mai a ni hemi kawngah hianin tunge a mawhphurh tu ti dawn ila sawrkhar hi a mawhphurh tu an ni angem. Khawtlang hruaitute an ni angem chhungkua an ni angem a mal ang taka han lak tur vak hi chu a awm lo a kan zavai kan tan rualna hi a pawimawh em em a chumi awmzia chu kan mawhphurhna ah hian a innghat a ni tih hi ka han tarlang hmasa ber duh a china kan ah ngaihthlak ang khanin kan ah lawngtlai khawpui ah pawh helai kan khawpui chheh velah pawh bawlhhlawh paih an rem tih lohna hmunah. Kan han peih leh ngawt mai zel te pawh hi khaw chhung mite kan in enfiah ngai hle in ka hria tin India khua leh tui kan nihna ang taka sawrkar in a dan zawm tura min tih ang hi kan zawm ve zel te pawh hi kan Kristian-a nen pawhin thil inhmeh tak a nih avangin bawlhhlawh paih chungchangah te pawh hianin sawrkar thuchhuah hi kan zawm hram hram te pawh a tul hle in ka hria tin a dang leh chuanin. Bawlhhlawh chu a bawmah paih tur a ni kan ti a kan ah sawi fo thin a chumi a nih rual chiah chuanin bawlhhlawh bawm enkawl pawh hi kan zir pawh hi a ngai hle in ka hre bawk a chutiang a nih loh chuanin hei sawrkharin ah kan ah mah eh veng tinah bawlhhlawh a sem a bawlhhlawh bawm a sem a ah chutah chuanin ih khawtlang hruaitu ten khawimaw hmun laili ah. ah bawlhhlawh bawm te an an dah a bawlhhlawh kan paih a a paihtu sanitation department bawlhhlawh khawn an lo kal a paihtu an han awm lo ngawt mai te pawh hi ih a pawi em em mai thin a chu chuan hnawk a siam a ni a lo khat a tuman kan ngaihven zui lo thin a chuvang chuan bawlhhlawh a bawmah paih tur kan tih rual chiah hianin. Bawlhhlawh bawm enkawl dan te pawh hi kan inzir a ngai niin ka hre bawk a, sawi tur tam tak te pawh awmin ka hria a, kan khawpui faina leh thianghlimna kawngah hi chuanin mipui kan tan rual a ngai a, chhungkatin mimal tin mai hian ka mawhphurhna a ni e tih ngaihtuahna nen he khawpui hi fai taka enkawl thei tura tan kan lak a ngai hlein ka hria a ni. A lawmawm e Pu Elvis a nge kan han sawi tawh ang khanin engtiangin nge bawlhhlawh hi kan lo paih reng reng khawi hmunah te nge kan paih tih te hi reilo te ah kan rawn ti lang thei turah kan ngai a. Hei kan han tlan phei deuh a tuna kan awmna hi 71 RCC camp piah lawk a nia saw sawlai sawnin 71 RCC camp kha a awm a a lang reng camp atangin tihian kan hmuh theih hmasak chu kawng sirah bawlhhlawh a ni nghal ringawt mai tihian hei heng lai te hi kawngah pawh paih liam chuang lovin a ko ah hianin hei awm mek buk mai a tam khawp mai sanitation department lamina an sawi dan chuan helai bawlhhlawh pawh hi mahni deuh lawkah an ti fai a a la rei lo kar hnih kar thum pawh la liam lo ang chung velah chuanin an ti fai a amaherawh chu a tun dinhmunah chuanin lo khat leh vek tawh mai a chuan hei kan hmu theiin ka ring a helaiah hian sign board a awm a a chhiar hlei thei lo niin min rawn en a an chhiar mai ang e ti hian helaiah hian leivung bawlhhlawh eng chi mah paih phal a ni lo a ti lui in awm a kan in man a nih chuan inchungah dan anga action lak a ni ang by order. tih a intar a ni khian a en khalh a chhiar a har deuh mai thei e khati zawng kha a inziak a ni a amaherawh chu hei helaiah lei leivung te bawlhhlawh te paih phal a ni lo tih an ziahna bul chiah chuan tikhawp hianin bawlhhlawh a tam a ni a liam lam hi kan en ang. Hei hi lan dan a ni. Hei tuna kan hmuh kan hmuh hi siaha lam panna kawng kha a ni tiang kawng sir maiah ualau takin bawlhhlawh paih a ni a aw thlang lamah pawh a awm phung mai tuna ka dinna te pawh hi leivung a ni kan han sawi tawh ang khan tuna kan awmna lai hi 71 R_C_C camp piah deuh chiah kha a ni a hnai khawp mai. A bul maiah hian bawlhhlawh te leivung te paih phal a ni lo tih a intar a tihian kan paih nghek nghuk mai a heng hi a kawng kal te zin vei vak te tan pawn loh theih loh a hmuh ngei ngei tur Lawngtlai khawpui kawtchhuah Siaha lam kawtchhuah a ni a kan khawpui rawn lut tur tena an hmuh hmasak chu. Bawlhhlawh hi a ni lo theih lo a ni nichina sign board kan han tar sign board an tarna bul chiah khan kan ding a saw lai a piahah chuan nichina kan chhiar ang tho kha sign board a intar bawk a a mak ve khawp mai an tar leh sign board an tar leh an tar inkar chiah ah hianin paih phal loh an tihna hmun lai tak hi. Bawlhhlawh paih thin a ni heng hi tu bawlhhlawh nge tunge paih tih chu hriat a har amaherawh chu khawpui dang daih ami te khaw dang daih ami te hianin helaiah hian heti zat hi bawlhhlawh an rawn paih lovang tih ring phawt mai la tha ang e. Hei kan han phei hret a saw lai saw sign board intarna pakhat 71 R_C_C lampang kha a nei a pakhat chu helai hi a ni ve leh ta a helai inkar hi an paih nasa kan tih kha a nia amaherawh chu a piah deuh pawh hi kan han kal phei leh a kan han en a kawng thlang lampang hi lo awm ve leh nual mai hei. Kan hmu thiam theiin ka ring khu tam mai chuan a piah lam deuh saw chu helai hnai vai chuanin a awm lo niin kan hria a a kham chhengchhe deuh a tin kawng te pawn a zir lo pawh a ni maithei e a piah lamah hi chuan bawlhhlawh paih kan hmu mai lo a. Hei 71 R_C_C camp piah atang khan. Lawngtlai lamah kan han tlan lut phei a kan hma lawkah sawn bypass road peng kha a awm a a tam zawkin a kan hriat awlsam nan I love Lawngtlai tih intarna kha saw lai hmun saw min kan tlawh tam a ni a bawlhhlawh te inchhek khawl ve ang eng nge dinhmun tih kan en phei leh dawn a ni kan piah lawk saw a ni a lai bypass road saw sawtah seven ehh mizo fat filling station A_O_C vengah a chhuak phei a lai hmun I love Lawngtlai tih inziahna hmun hi mipui tena kan tlawh tam a ni hei hetia lan dan maiah chuan bawlhhlawh pawh thlang lamah hian a awm nual chiang zawkin a hmunah kan thlir dawn nia bawlhhlawh hi chu a bawmah paih mai ila a bawma kan paih kha a paihna tur hmunah paih ve leh mai ila paih dan tura sorkar ina a ruahman hi zawm mai ila chuan kan fai ni mai dawn a khawpui entawn tlak kan ni mai ang hei I love Lawngtlai tih a kha a ni a hei pawh hi a hmel hem nasa tawh hle mai tih an en saw chuanin a tla bal nasa ta a la rei lo hle mai a kum hlui tawp lampanga siam zawh mai kha a ni a amaherawh chu hei kan kalsan ber a ni lem lo a helai hi kan han sawi tawh zawk ang khanin nu leh pa thalai te an va tlawhna an hawi khawtawnna hmun a ni a heng lai hmun hi eng nge kan tih bawlhhlawh paih lamah te eng nge kan dinhmun tih hi kan han en tur lai tak chu a ni a a thlang vel remchang eh. Laiin bawlhhlawh hi kan lo theh liam mai mai em tih te pawh en kan han tum ang a aw saw saw 71 rcc camp a kha a ni a hei hi I love Lawngtlai tih inziahna kha a ni a thlang lam hi tak liam chin ang aw enge kan dinhmun ah he lam side chu helai tak chuan a tam lem lo a pui leh deuh ang aw he khai he tam mai saw var phei chuai mai. Heti lam phei hi bypass road kha a ni chuan hei helam side ah hianin a tam khawp mai aw tikhuan kan hmu thiamin ka ring kawng laia kawngpui lo lang khu multi model transit transport project kawng kha a ni a helai hi bawlhhlawh paihna lai hi a thlang kawr a thla a ni a tihian fur ruah tui a tlak chuanin heng bawlhhlawh engemaw zat hi chu khulai kan thlang kawngpuiah khuanin a inchhek thla ngeiin a rinawm. Helai hmun te hi chawlh hahdamna leh hawi thawvenna atana kan hman thin a ni a a hmun hmai kan vawng fai lo em em a ni bawlhhlawh paih hi helaia lan danah hi chuanin helai tlawh tu tena an paih taka hi chu a tam lutuk lo maithei a lo awm ve nual thei tho bawk a. Amaherawh chu han en nawn leh lawk ila an bawlhhlawh paih han en khuan khaw ah uluk taka pack sa ah buara vela han pack te cartoon ruak te cement bag ruak vela han pack te eh a ni nual mai a helai tlawh tu tena an paih chu eng emaw zat chu awm tho bawk mahse helai tlawh tu tena an paih hrim hrim ni lovin. A paihna tur hmun ni lova bawlhhlawh paih ching te sul hnu ni tih chu lang reng mai a helaia hmun pawimawh leh nuam tak mai kan neih hi heng bawlhhlawh te hianin a hmel mawina a ti hem a ni tih kan hriat a pawimawh khawp mai khi lam khi chawnhu tlang a ni a saw lam saw siaha lampang atanga rawn luh thei a ni. En lawk ang aw hei a tla bal kan tih kha kan kal chhan ber ni lo mahse. Hei la bal nual tawh mai. Tiang khi lam khi Lawngtlai khawpui chhung luhna college veng a ni. Helam hi bypass road Mizo Fat filling station a chhuak phei kha a ni. Chhuk thla deuh ang aw, I love Lawngtlai atang khan enge kan dinhmun helai pawh hi tlem tlem chu la awm a, a fiah zawk nan saw saw I love Lawngtlai tih inziahna kha thlang lam hi kal thla kal thla leh hret ang thlang deuh atang hian kan en chhin ang. Bawlhhlawh hi lo inchhek khawl lem heng lai te pawh aw a lo awm leh nual mai ah helai thla hi bawlhhlawh paih nan hian kan hmang ta ber zawk em ni aw tih tur a ni rum rum mai a hei khung bawlhhlawh ang chi te pawh khu helai tlawh tu tena an paih a ni lo tih lang chiang ngawih ngawih a ni khung te pawh khu pack vek helai tlawh tu te hi chuanin kan han sawi tak ang khanin an hnutchhiah hi chu engemaw zat chu awm tho mahsela a tam zawk hi chu dan lo a bawlhhlawh paih a ni e hei hei helai hrang lam pawh hi thlir leh lawk ang aw. Aw a awm nual mai thlalak ah hianin a lan tam ang ai hianin a hmuna lan tam tam ang ai hian thlalak ah hianin a lang tam har ang reng riau mai a amaherawhchu heng tuna kan han en te pawh hi mit ti kham khawp chu a ni kan kal ta sa sa thlang en leh lawk ang aw. Lai car awmna bawr vel he khai a rin aiin hei lawkin aw a piah lam pawh hi a lo la awm a heng lai te chu khaw tam mai a inchhek hnur mai. Hei chu khualzin te chuanin an rawn hmu hauh lo ang le amaherawh chu ah pa invawng pa invawng fel tak inchei tak bal ru riau si tawp ru riau si te pawh kan ang deuh tlat mai a belhchian kan dawl lo hei tam mai helai phei chu. A khawm in an paih deuh nge a ni hei a piah lam pawh a ni vek tho mai khi lai khi I love Lawngtlai tih kha a ni a la inzawm thla zel a tam khawp mai a thlang lam deuh hret kal leh lawh lawh ang en leh teh ang enge an awm tho na a tam lo sawlai ah chuanin a piah lam saw chu a ziawm tawh tur ah ngai ila a tul leh kan la en thla leh tho ang a hei hi bypass road kan tih kha a ni a helai atang hian tuna kan awmna atang hianin Guwahati hi kilometer 731 a ni a Silchar hi kilometer 403 a ni a Aizawl kilometer 278 a ni a. Lunglei hi km 85 a ni a hei hi national highway 02 tih a ni kan han sawi tawh ang khan he kawngpui hianin khing khawpui pawimawh tak tak hi a pawh phei vek a chhim lamina Aizawl kan panna kawng pawimawh ber a ni a bakah hi kawngpui dang kan nei lo. A thlang lampang hi chu a tul danin kan la en thlang a hei khua tlai deuh tawh a bawlhhlawh paih hi chu kawng tluan hianin a awm thla deuh mai awm mang e aw tih tur a ni aw helai 71 rcc camp bawr vela an paih ringawt pawh hi tam tham hle mai kan han sawi tawh ang khan ah hei helai pawh khu lo la awm nual tho mai a awm tawh loh te kan han ring deuh rum rum a amaherawh chu lo awm thla zel mai kan han sawi tawh ang khan heng thlang lampanga bawlhhlawh te hi chu. Khualzin vei vak hetia rawn tlan ah liam puat ho tan hi chuanin han hmuh mai theih chu ni hauh lo amaherawh chu a ruk hian kan lo bal hle mai tih chu a lang reng mai a patling in uluk tak inchei fai ve tak amaherawh chu tawp ru riau si te pawh. Kan ang thei dawnin a lang. 71 RCC atangin kan chhuak thla a hei bypass road kan han zawh chhin a ni. Aw hetlai hian kan president in hei car a khalh a hnungah hian kan vice president a awm a bawlhhlawh paihna hmun eng emaw zat kan han en ta a. Kan Vice President, MJA Vice President Pu H Lalrinmawia, Editor, Colodine Focus a ni hi ram eng editor thin kha a ni a, PRGI ah registration ah ram eng kha a tlang thei mai loh vangin Colodine Focus tiin ram eng kha thlak chhoh a ni a, chanchinbu register paper ah fel tak a nei fel a kan lawmpui khawp mai a, Pu Sena eng nge vawiin kan han kal tawh chinah i hmuh dan tlangpui. Umm ah nge vawiin hi a hlawk thlak khawp mai a hei L A D C a sanitation department te an beng var a M J A te hetiang hun min han tlawhpui hi a lawmawm khawp mai a kan president khan a sawi tawh a kan bawlhhlawh paih danah hian kan mizia lang a ni tih hi ah hei 71 te phei chu ah bawlhhlawh paihna ah hian kan hmang nge lo ni ringawt alawm mawle tih hi vawiinah hian kan hmu chiang khawp mai a tin kawngpui dunga bawlhhlawh han paih hi kan hreh lo khawp mai a ah a tlangpui thuin ah mahni bawlhhlawh te va khai nawl nawl a helai va paih hian awm lo turah kan ngai a. lirthei hmanga paih a nih ngei pawh a rinawm a chutiang ang ti thei tura eh Pathianin a min siam a nih reng laia kan bawlhhlawh te helaiah nakin lawka kan tu leh fate tana eh natna tam tak inkaichhawn theihna ah hring chho tur ah kan han paih duh mai hi kan rinna te kan ah mi zia hrim hrim ah pawh hian a pho lang chiang niin a lang a kan sim a tha khawp mai. Aw Pu Sena a lawm a lawm awm e bawlhhlawh hi awmna tur hmun ni lo awm apiang chu bawlhhlawh hi ni mai a chumi rual chiah chuanin chhung tinin bawlhhlawh kan nei a heng te hi sorkar ina a ruahmanna ang kan zui thei lo a nih pawn mihring chhia leh tha hriatna hmangin midang tan kan hnawksak em. Hei hi ka tih tur a ni em tih te pawh inchhut chunga kan bawlhhlawh paihah pawh hianin kan fimkhur tlan a pawimawh a ni. Bypass road kan la zawh thla zel a, heng lai sir thla tak hi chu bawlhhlawh paih phei chu a awm lo turah kan han ngai a ruk deuh a. Kawng sir kan hmuh phak lo a lo paih liam an awm chuan thu hran ni se la tin tlemin a paih tur tan pawn a va panna a hla deuh hret a englai taka hi chu kan fihlim tlang turah kan ngai a kan han tlan tlang deuh pawp pawp a L A D C sanitation and waste management department ten bawlhhlawh an paihna hmunpui ang hi kan pan leh mek a kan thleng tep a. Hei a chhakah kan awm a a khuh nghal deuh vut vut mai helai bawlhhlawh hi a kang reng a nih dawn hi a hmunah kan en chiang dawn nia tihian a thlang lawk mai hi mampui kawng kan tih thin khami a zuk pawhna kha a ni a a thlang lawkah hianin bawlhhlawh paihna hmunpuia kha a awm a tuna kan han hmuh chinah hi chuanin meikhu a rawn zam chho chuai chuai mai a. Hetia han ngaih ringawt pawn a hrisel dawn lo mang e aw a tih theih a ni. Ruihhlo do beihpui thlakna Operation Jericho hi Lawngtlai District ah nikum kum tawp lampang atang khanin kalpui a ni a, hei bawlhhlawh paihna hmun kan han enna kawng a ni a tilai hianin nikum October thla bawr vel kha ni tain ka hria atang chuanin duty an awm reng thin a hei tunah pawh hianin duty an lo awm a tlawmngai pawl te ah L W A te M H E P te police excise lam te Y L A te tiang khanin chhun zan zawm hian an duty thin a. Hei hianin Lawngtlai a ruihhlo lut tur nasa takin. A ti zia awm niin ah Lawngtlai Bawrhsap Pu Donny Lalruatsanga chuanin a lo sawi tawh a tin sp lampang te excise a kan hotute pawh hianin helai operation Jericho tangkai zia hi chu an lo sawi tawh thin a ni tihian operation Jericho check point bul thlang chiah khu bawlhhlawh paihna chu ni mai ta a bawlhhlawh paihna hmunpui khu vut vut mai khu kan han kal hnai deuh anga. A awm dan tlangpui kan hre thei ang hei kawng sir maiah hian tha takin remchang takin bawlhhlawh paihna hi ruahman a ni a amaherawh chu enga tinge ni hei a khu vut vut mai a hei hi chu a tha lo khawp mai hriselna pawh nghawng viauin a rinawm. Hei he meikhu hi chhuak nasa hei hianin a nghawng tur uluk takin mithiam ten han zir chiang phei seng chuanin a chhak lam a ur chhoh ho khi khawilai zawn vel nge helai hi niang aw L C M C. Damdawi in zawn vel te kha ni pha em aw a college veng chhung hrim hrim chu an huam pha vek ang a heng boruak a meikhu zam vel hianin college veng leh chanmari area te pawh ehh eng eng emaw ah chuanin tunah chawp chilhin lang lo mahsela hriselna nghawng thei thil niin a rinawm. Engpawh ni sela Sanitation and Waste Management Officer Pu Si Lawmsangzuala hei vawiinah ih kan zingah a tel a helai hi Pu Sen khawngaihin heng in bawlhhlawh paihna hmun in enkawl dan te enga tinge heng te hi a khuk vut vut mai heng te hi in hal tir thin nge tih te leh eng emaw tlangpui kan hriat tur tlangpui kha khawngain min hrilh ta che. Awle hei vawinia M J A te nen Lawngtlai a bawlhhlawh a hmun lo an peihna te kan thlir ho a hei helai kan bawlhhlawh peihna hi kan va kal a an lo hal kang leh vut vut mai a hei hi eh department ina an ti ni lova. A haltu te hi kut man kan nei thei lo a a nihna takah chuan hetia bawlhhlawh hal hi dan phal loh pawisa tam tak chawi theihna a nia ih keimahni department ang pawh hianin kan han veh ru thin a amaherawhchu a haltu hi hriat a har khawp mai a helaia thawktu te lah hianin kan ni lo an ti a tin ve bawkin a mei alh hi a mak khawp mai a a chang chuanin. Lei vung te hian hetiang a kan han chhilh tir a a hnuaiah hian a lo la in mut a ti khan a hnu deuh ah hianin a lo in mut a ti khan a lo kang ve leh thin te pawh hi a awm tho a amaherawh chu hah tu awm lo chuanin a kang ngawt thei lo tih chu chiang khawp mai helai mai helai bawlhhlawh pena kang thin a hi a pawi khawp mai a helai vela tlai ami te pawh hi chhuah tir dan te pawh hi ngaihtuah mai a tha dawn niin a lang a. A nih loh pawhin engtin nge duty kan indah theih si lo e lai hmun hi Lawngtlai atanga a va piah ve deuh vang hian a mikal remchang te pawhin helai haltu te hi kan lo hmu fu nih chuan a thlalak te nen engtin emaw report theih dan awm sela nihna te kan inthup sak anga lawmman te hial pawh kan insiam sak anga kan tan ho angai ni in a tawi zawngin department hal ni lovin. Bawlhhlawh hal hi khap tlat zawk a nia phal lo a nia ah hriat chhuah kan duh khawp mai keini pawn helai hal tute hi. Hmun dang ang bawkin bawlhhlawh paihna hmun hi eizawnna atan mi thenkhat ten an lo hmang ve leh bawk a hei helaiin cartoon ruak a tam mai a heng te pawh hi la hralh chhawn tur a nih rinawm a tin hei heng hi ah thirchhia awlsam zawngin. Tiang ho te hi hei a kang fai tawh a ni a a awm nual mai heng pawh hi ah chhungkaw thenkhat ten eizawnna atana an lo hman ve a ni a amaherawh chu michina kan officer pawn a rawn sawi kha helai hi kang fo mai hi an lo ngaihmawh ve khawp mai a eng nge chhan niang tih erawh chu tun dinhmunah hriat mai thei a ni lo a. Nichina helai hmun kan thlen thlak hma a operation Jericho check post a duty te pawn an sawi tam ber a chu helai Bawlhhlawh kang khu nasa lutuk hi a ni. Hrehawm an tih phah ve viau a. Heng lai a chhe vel hi chu a paihna tur ni lo lai kawt zawl leh eng emaw vela bawlhhlawh han paih tawp tawp hi chu a tam lem lo niin a lang a. Helai erawh hi chu Lawngtlai khawpui chhunga bawlhhlawh te sanitation motor ina a phurh an va paihna hmun a ni. Hei pawh hi kan sorkar hian ngaihtuahna seng nawn thei sela helai khawpui hnaih lutuk a bawlhhlawh paih khawm ringawt mai a hi a fuh lo a ni. Tuna a kang a hi chu thu hranah pawh dah ta ila a kan loh pawh hianin heng laia bawlhhlawh khawpui hnai lutuk a chhek khawl ringawt a hi chu a fuh lo hrim hrim bawk a kan sorkar lampang pawh hianin ngaihtuahna thar han seng thei sela hmun dangah te hla zawkah te paih dan kawng a awm em chung te pawh chu an ngaihtuahna han seng thei sela chuan a duhawm khawp mai tihian helai bawlhhlawh paihna hmunpui kan neih chu kan kal san dawn ang a a awmzia chu mumal takin heng bawlhhlawh te hi sawngbawl a la ni lo a helai kawah sawnin paih liam tawp a ni a tihian a lo kang bawk nen ah a hmun hma hrim hrim a hi chu thu hran ni se hemi bawlhhlawh leh meikhu atanga ah eng eng emaw rawn chhuak hi hriselna atan pawn tha lo tam tak a awm dawn chuvang chuan khawpui dai fem lutuk ah ni lo deuh hianin bawlhhlawh paihna awmze nei zawk hi chu Lawngtlai khawpui hian kan mamawh tawh niin a lang a tihian helai hmun atang hian kan tum dan chuan tawngtaina tlang helipad tlang bulah kan chho leng a chulai chu vawiin nia kan kal tawpna tur atana kan han ruahman chu a ni. Bawlhhlawh paihna hmunpui khu vut vut mai kan chhuah san a thalai kha kha officer Pu Silawmsangzuala pawh kha kan han zawt a a kan chhuah danah pawh kha a hre lo a hal phal lo a ni a rawn ti a kan ngaithla theuhin a rinawm a amaherawh chu a bula mite kha kan han zawt ve a anni chuanin tun hma atanga lo kang tawh. Chumi rem thei lo rawn kang chhuak zel chu ni an ti ve thung a, a chhan a kha eng ber nge a hriat loh a, anmahni department lam sanitation department lampang pawh hianin thelh mi tumin kan lo bei thin tawh tih officer chuan a sawi a, a tui te fire and emergency service lampang tui phur te pawh an lo ko tawh a, tin chumi bakah chuanin. Leivung te pawn an lo chhilh tawh a amaherawh chu a kang hi a chhungrilah a inmut nasa tawh niin a lang a chuvanga rem thei mai lo ni te pawh chuan an han sawi a a englai ber nge a chhan tih erawh kha chu keinin kan hre thei lo va awle remchang han la leh lawk ila nichinah kan sawi nual tawh a. Helai khawpui dai fem lutuk a bawlhhlawh paihna hmunpui han awm ringawt mai pawh hi ih a tha ber em ih a hriat loh a kan president hianin khami chungchangah khanin kam hnih khat han sawi duh a neih ka ring a. Nia Lawngtlai khawpui atanga kilometer khat em pawh tling lo ah. bawlhhlawh kan han peih kha a ni a hei hi khawpui thang lai kan lo ni leh zel bawk nen lai hmuna bawlhhlawh kan peih chu a fuh lo viau niin a lang a tin china kan ah sawi tawh ang khanin bawlhhlawh kan peih satliah mai ni lovin ih khawlai hmun khu tih kan a lo ni a chu chuanin a bul hnai a awm te tan pawh hriselna. harsatna na mai lovin a thlen a rinawm a ih khawlaia cheng te tan pawh tin ih kan han kal a kan hmu a ih thir chhia engemaw zat lak chhuah lo ni a parcel chhia te pawh lak chhuah lo ni bawk a khang zawng zawng a hralh sumah chuan an hmang a an tan chuan a tangkai viau mai thei a ni nimahsela khami la chhuak tur khanin khawlai hmuna bawlhhlawh an paihna hmun kha a kan loh chuan an tan han la awlsam taka lak chhuah kha thil harsa tak a nih avangin tunge tikang. Kang lo tih erawh chu mipuite kan ngaihdan ni ta ang sela. Pawimawh berah chuanin khawpui daifiam hnai taka bawlhhlawh paihna ih kan nei mai erawh hi chu a pawi ih a fuh lo tak zet a. Chuvang chuan sorkar ina a paihna hmun tur a siam mek hmun a khu an zawh fel thuai thuai a ngai a ni. Phaikhang Phaikhang mual. Chumi hunah chuanin helai hmun te pawh hi ih bawlhhlawh paihna a ni tawh lo turah te pawh ngai ta ila chuvang chuan a hnathawktu te pawhin a tan an lak a sorkar lam pawhin hma thei ang bera bawlhhlawh paihna hmun tha kan neih theihna tura a thawktu te pawh an nawr ve te pawh ngai niin ka hria. Aw ni e, a paihna hmun tur dik tak han tih ah pawh tuna mi khu chu paihna hmun tur dik tak chu a ni teh meuh a. Amaherawhchu khawpui thang zelah kan President in a rawn sawi ang khanin khulai chu tun dinhmunah chuanin khawpui daifem tak tak a ni chho tawh mai a, nakin lawkah phei chuanin a thlang lampang leh remchangah te pawh khuan in a la din belh zel dawn. Khaw chhung ah rin luh theih tih tih a ni tawh a, khulai khu chu rang taka chhuahsan dan hi sorkar chuan a ngaihtuah chu a ngai a ni tih a lang reng mai a. Engpawh ni sela kha kan han kal kual nual a, kan vice president Pu Sena hi enge Pu Sen Lawngtlai hi bawlhhlawh paihah hian kan dinhmun ni a hriat hrim hrim ka ti khan daifian velah pawh bawlhhlawh kan han hmu nuai mai a. Ah Lawngtlai hi nge bawlhhlawh paih chungchangah hian kan la nufual khawp mai a keini aia thingtlang zawk hmartlang dung lamah te chuan han kal ila ah khaw chhung atanga kilometer hnih thum ai a hlamah te pawh a nia chungah chuan bawlhhlawh paihna hmun hi an nei deuh zel a tin. eh chumi piah lamah chuan fel fai takin a bul leh a chheh vel te pawh tihfai tel a ni thin a hmuh tur hi tam khawp mai a lawngtlai erawh hi chu hetiang lamah hianin hma kan sawn mawh khawp mai a puipunna hmun piangin bawlhhlawh paihna hmun emaw tih mai tur khawp hian kha 71 I love lawngtlai tih inziahna bulah te pawh kan hmu nei nuai a kha kha vawiin nia kan dinhmun a ni a district council leh hei a bik takin kan deputy commissioner pawhin hmasawn pui min tum khawpin a lang a a lawmawm khawp mai. Aw ni e kan DC Pu Donny Lalruatsanga hianin a vei ve viau mai a DC dang pawn an vei khawp mai a tun tumah hianin Ka hriat sual loh chuanin District Transformation Plan hnuaiah hianin Lawngtlai khawpui chhunga bawlhhlawh paihna tur truck pahnih hi ruahman sak an ni a. Chumi tang ringawt pawh chuanin District Administration lampang pawn bawlhhlawh a hi an vei hle a ni tih a lang a. Tin, faina lama hmalakna hi hetia LADC in Sanitation and Waste Management Department ten theih ang tawka an kalpui reng chung hian kum kal ta ah khanin bawrhsap ruahmanna in veng fai veng inrelbawlna tha bawrhsap award intihsiakna kha a ruahman a tah chuan a endik tu tur khan M_J_A Lawngtlai District te kha ruat kan ni a laiah pawh duhthusam chuan hma kan sawn lo viau chuan a hriat a amaherawh chu bul tanna a nih vangin bawrhsap berin a bul kan tan chauh alawm i chhunzawm zel ang u a ti a kum inah pawh hianin chhunzawm chho leh a ni a tun thla hi April thla a ni a thla thar May thla atang chuanin veng hrang hrang hi M_J_A Lawngtlai District te pawn an veng dinhmun faina lama an dinhmun te ran pui leh ar ah khuahkhirhna lama an dinhmun te tin lirthei an dah dan te ah kawng hrang hrangin veng inrelbawlna tha an ni em ah an ni lo em tih te kan en dik leh dawn a chung en dikna. a ti tha te chu nakum sanghnih 27 Republic Day ah lawmman hi hlan leh tum a ni dawn a ni. Hei tunah hian tawngtaina tlang kan pan mek a tilai hian bawlhhlawh paihkhawm a awm niin department lampang ten report an dawng a hmun dangah pawh bawlhhlawh hi paih a awm nual a ni tih an dawng a amaherawhchu kan hun a chep a. Ni khatah. Han tlawh chhuah vek theih a ni lo a, tuna tawngtaina tlang kan hman mek hi a tawp nan hman kan tum dawn nia. Hmm hei hi tawngtaina tlang kan tih Bethel Prayer Mount Lawngtlai Prayer Fellowship tena an enkawl a ni a. Heta inziah dan chuanin 2011 atanga din a ni. A chhakah khianin tawngtaina tur hmun tha tak tak in te reuh te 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 pawh a awm a. Tichuan helai gate luh dawn chiah ah hianin tilai hianin hmun zawl nuam tak mai a awm a. Khilai tlang chhip a khi helipad kha a ni chuan helai hi parking tur atana ruahman Lawngtlai West bialtu M L A Singun lian chungana a laih zau a ni a Bawrhsap Pu Daniel a Ruatsanga nen ruahmanna siamin a panna kawng te pawh hi an ti zau a ah remchang khawp mai tihian helai saw Lawngtlai khawpui helai atanga lan dan a ni a chuan ti laiah hian hei han en ila bawlhhlawh chu department lamina an lo dawn ang ngeiin hei eng emaw zat a lo awm leh hnup tho mai a tihian han en thuak thuak ila hei a awm nual mai a thlang lampang pawh. Aw tikhuan kan hmu thiam mai awm e a awm nual mai heng hi bawlhhlawh paihna tur hmun a ni lo a ni a hmun ni lo a bawlhhlawh paih kan hreh loh na ti lang tu a ni a tilaiah chuan tunge a paih tu tia zawn chhuah hleih theih a ni lo heng laka kan fihlimna tur chuanin. Mitin te hianin a paihna tur hmun ni loa bawlhhlawh kan paih loh hi kan fihlim channa tur a ni. Helaiah pawh hei tawngtaina tlang saw saw luh chhohna a ni. Min Pathian pawlna thinlung rilru pu chungin helai tlang hi an pan chho a, tilaiah hianin an lirthei te an han hung a, an hmuh hmasak leh chu bawlhhlawh a ni leh nghal ringawt mai a, thinlung thianghlim taka helaia Pathian be tura kal ten heng kawng sira bawlhhlawh awm nghek nghuk mai an han pal tlang te hi kan rilru put dan phung nen pawn a inmil lo a ni. Mak ang reng deuh chu in lo ngaihtuah ve em ka hre lo a, khawpui dangah khawlai dungah te ah tuihawk luan kawr leh eng emaw remchangah te bawlhhlawh paih kan hreh em em laiin Lawngtlai khawpui chhungah kan hreh leh si lo a, car changkang tak tak atang ten chips eina ruak te tui bottle ruak te a remchang chang lai kan han theh chhuak pawp mai a chung chu khawpui dangah hi chuan kan ti ngam miah lo enga tinge lawngtlai a nih vanga khatiang tih kha kan hreh si loh kan khawpui hi keimahni lo chuanin kan siam tha dawn lo lawngtlai neitu chu keimahni hi kan ni keinin kan siam that si loh chuanin tu te mah hianin min rawn siam that sak dawn lo a ni tih hria ila bawlhhlawh paih lamah hianin rahka 2 khat tal a changkang zawngin han pan hret ila rahka tam hi hmasawnna turin a ngai lo reng reng reilo te ah awmzia nei ngei ngei dawn tih a lang a ni tihian saw lampang saw nichina kan han kalna bawlhhlawh an paih khuh khuk vut vut na hmun kha a ni a ah a lang chiang thei kher lo in a rinawm a thlang kawngpui lo lang khu multi modal kawng a ni a saw lai a piah a in lo lang deh deh saw chanmari recreation centre kha a ni tihian inhnai vai te te in an awm a. Hei heng laiah hianin kan han sawi tawh ang khanin bawlhhlawh hi a awm leh nghek nghuk mai heng te hi sanitation department lam te hian engtin nge an bawh zui leh ang heng lai hi an officer pu si pu si Lawmsangzuala a. a han sawi dan kha chuanin zero waste corner bawlhhlawh awm lohna hmunah siam te pawh a hrangah tih te pawh kha ah rawtna han nei thuak thuak a heng laiah hianin thut hahdamna hmun te an han siam turah te pawh han ngai chhin ta ila tah chuanin bawlhhlawh hnut chhiah lohna hmun fel fai taka ah siam tum chuan hma an la a ni engpawh ni sela vawiinah L_A_D_C Sanitation and Waste Management Officer hovin M_J_A Lawngtlai District ten bawlhhlawh paihna hmun hrang hrang te leh a hmun lo a bawlhhlawh paih te kan han en kual a kan video lo en tu ten tan kan lakna tan lak kan ngaihna lai te hmasawn kan ngaihna lai te kawng hrang hrangin kan hre thei turah ngai ila min thlirtu zawng zawng te min zavai a chungah lawmthu ka sawi e.